Airport a lo lang a Mengli pawh a hna ah a buai leh char char tawh ani hi air traffic controller niin zan tlai tak tak thleng hnathawkin buai thin mah se a hna chu a ning ngai reng reng lo. A chhan pakhat pawh high school an kal lai atanga a star ruk em em an classmate Li Fu Zenga chu pilot a ni tih a hriat ruk vang a ni. Mahse kum tam tak chu an inhmu tawh ngai lo. A nu chuan lo biain mipa fel deuh hmelhriat tir tur a neih thu a lo hrilh. Fu Zenga pawh a nuin a lo bia a, Naktuk i flight dawn lo bawk a, hmeichhe tha deuh hmuh tir tur che ka nei a nia a lo ti ve chiah bawk. A tuk tlai dar hniah chuan bar ah Fu Zenga chuan a lo nghak a, a bulah chuan tumah an thut loh avangin Mengli chuan a lo nghak ni ngei chuan a hria a. Maka tiin a zam ru hle bawk. A hmuh chiah khan tunge a nih a hai lo va, a bulah chuan a va thu nghal. Fuzenga pawh chuan lo en vang vangin, Chibai le, Mingli chu i ni em ni? a lo ti nghal mai a. Intur te chahin an titi char char. Mingli inchei dan atang chuan a nu ten blind date nei turin an tir lui ve tho tih chu a hria a. Mahse, Mengli chu tunge a nih hreawm pawh chuan a awm ve lem lo. A hnu deuh chuan Fuzenga chuan tih tur pawimawh ka nei a, va thlah te i ngai em? a tih chuan Aih, ka awmna a hla lo va tiin a lo hnar. Mengli pawh inah haw in a va inthlak a, High School reunion a kal tur chuan Rich Hotel lam chu a va pan nghal. Thenkhat chu an lo awm tawh a, Ziapei pawh a thian ten bag i va nei nalh em em, i la chhe lo reng a nih hi, a hma ai pawh khan i chhe lo tawh tia an fakna avang chuan hahni ro vek khawp chuan a lo nui then tha reng a. Chutah Mengli lo lut an hmu chu an meng phawk hlawm hle. School an kal ho lai kha chuan sam tawi, chalsam rual hmek hmuk, zakzum leh tarmit hnuaia meng deuh rulh rulh thin kha a ni si a. Tunah a lan dan a lo thlak danglam nasa tawh mai si, an hai lo chauh a ni. Pei chuan a lo thik hle a, Mengli, surgery i ti a ni chiang mai, a lo ti nghal ringawt. Eng nge ka ti anga, ka mit nge ka hnar zawk, kan surgeon a inang te hi a ni lo maw? Mengli chuan a lo ti ngat a. Pei mit leh hnar te hi a siam danglam tir a nih ka ring reng a, tiin midang te chu an lo inhrilh ru sur sur a. Pei thinrim chuan, I hre khawp ang, midang ka pun dawn, a ti ta ringawt. Awle, lawk, ni dangah chuan a thiam deuh hlek tih tir tawh la, doctor tha deuh ka hria, min lo zawt dawn nia, Mengli in a lo tih leh phei chuan a thin a rim telh telh. Fuzinga pawh a lo thleng ve ta a, Mengli bulah chuan lo thu in eng hna ngei thawh tia an lo zawhna chu a chhang mawlh mawlh a. Chutah Pei khan hmeichhe pakhat a lo hruai lutin, Mengli, i va zak lo ve a, Pei hi i lo hmusit ngam ve tawh a ni maw? Ngaihdam dil nghal rawh a lo ti lut nghal. Ani khan alawm min ti hmasa. Chu pawh ni se, I lo danglam ta thut a, mak a ti ve a ni mai lawm. Chuti maw? Mahse, eng plastic surgery mah ka ti lo tlat. Sugar daddy neih vanga lo inlak champion viau kha i tum deuh tihna em ni? I pasal chu ka pa i ti thin hial lo maw? Mingli chuan a lo ti ve ta sak sak mai le. Ve che, pasal pawh i la hmuh zawh ve loh kha, sawn fa ve mai mai. Moti phei chu lo kal sela, a bawh khup tir leh nghal ang che. An inhnial chho leh ta bap bap mai. School an kal lai pawha Mengli ti duh dah thin tute kha an ni miau va. Moti nen chuan an pa thuhmun ni mah se an nute an hrang thung a. An tih duh dah chang te chuan Fuzenga hian a lo chhan thin a ni. Ngaihdam i dil loh chuan i nu nihna zawng zawng kha kan puang vek ang an tih leh chuan a tawk high school atangin in ti duh dah tawh a, duh tawk tawh rawh u Fuzinga chuan a lo ti thak a. Mengli chuan nangmahni khan ngaihdam min dil zawk rawh u, a nih loh chuan ka khing let ang che u a lo ti ta sak sak a. An hlauthawng leh rauh si a, ngaihdam chu an dil leh ta zawk a ni. An haw dawn chuan pasal neih lam te hi i lo ngaihtuah tawh ngai em? Fuzenga'n a ti ta thut mai. Aih! Tiin lai zetin Mengli chuan a chhang. Anih chuan chhungte avang ringawta inngaihzawn chu a tha lovang, i duh danin kan awm anga, i rilru i thlak anih chuan min hrilh leh dawn nia, tiin. Emergency flight nei tur chuan Fuzenga chu a haw ta a. Flight control dan tur vel inhrilh tawn chuan an inbe tawn fo va, Mengli chuan nuam a ti thei hle. Zan khat a haw tur chu Fuzenga chuan kawtah a lo nghak run a, mak a tiin a lawm bawk si. Mahse, a lai leh deuh tlat tawh. Kum 28 lai a ni ve tawh a, Chutia Fuzenga hmaah a lai lutuk reng mai chu mak a intiin pawi a ti thin khawp mai a, mahse a inthunun thei thlawt si lo. Inneih chu i duh tawh em? tiin a lo zawt leh a. Aw tiin a lo chhang ringawt. Tichuan court ah chuan kal dunin an va innei ta a. Kan innei tawh bawk a, engmah zahna tur a awm tawh lo va nia, i duh chuan room khatah pawh Kan awm dun thei ang, Fuzenga'n a tih chuan room hranah awm rih phawt ang a lo ti leh ṭut tawh. A bulah chuan a mutthilh ngam pawh a inring lo va, awm hran rih mai chu a duh zawk a ni. Min hua te hi a ni lo maw? Fuzenga'n a lo tih chuan teuh lo lutuk tiin a lo chhang leh bawk si. Awle, mamawh i neih chuan min hrilh mai dawn nia tiin room hrana mut chu a lo phalsak ta a. A nu chuan lawmpuina message te a rawn thawn. A pa erawh ngawi renga pasal a lo nei avang chuan a lawm lo hle a, a nu bulah chuan a va ang hrep. Nucheni chuan, Min lo be ngam zawk e a, nangmah a nih kha min phatsan tu chu midang lakah sawn i lo thlak a, Mengli ai pawhin i fanu kha a naupang zawk, ka fanu tan hian engmah tihsak i nei lo, hmingchhiat leh sawn tih bak kan hlawh lo, Lo inrawlh a, lo vui ngam tur pawh i ni lo ve, tiin a lo liak zek a, a ngawi ta kur mai. Moti leh a nu pawh chu an lo titi ve mek a, Mengli chanchin te an sawi dun, Sawnfa mai mai, tiin an hmusit hle. Nuzui chuan, Fuzenga kha eng nge chanchin ni ta zel? a lo ti sur sur a. Min duh thei tlat lo alawm tih ngaihna pawh ka hre tawh lo, Motiin a tih chuan, Mawl mawl suh, mi hausa chhungkua an nih saw, tiin ṭan la tur chuan a lo fuih leh sauh sauh a. Moti chuan Mingli chu va khawlin inhmuh a duh thu a va hrilh. An zingah chuan Ruani pawh kha a lo tel ve a. Moti chuan Chhingchhiin ngaihdam min dil a, a nih loh chuan i thawhpuite hian sawn mi pasal fa i ni tih hi an hre nghal vek a ni mai, a lo ti ta. Huh, sawn ka ni lo ve, ka pa khan i nu aiin ka nu kha a nei hmasa zawk. I daw nih chu, ni lo se in nufa khan in atangin in chhuak tawp nang. Mengli thinrim chuan a thil inlai chu Moti chu a theh tlawr a. A hma ang khan ka solve tawh lo, ka delete ve zel dawn che u, a ti ta hmak mai. Fuzenga kha Moti chuan a lo ko tel ve chu niin a lo thleng chiah a. Enteh, Mengli rapthlak zia hi min theh hu vek a nia, tiin a lo zual ko nghal zat zat. Mahse, ani chuan Mengli zawk chu a lo be daih a. Moti chu a ngaihsak duh der lo. Ka nuin zanriah ei ho a duh a, thian kan nihna angin Mengli nen hian lo kal ve ula tiin Moti chuan a lo sawm leh a. Kei chu ka lo kal hman lovang Mengliin a lo ti vat. Ruani chuan, I va induh thiam ve a, sawmfa mai mai i nih kha, Motiin a sawm ve duh che pawh chu lawm hle zawk ta che, a lo ti zawt zawt. Helai hmuna ka lo kalna chhan chu call i la thei lova, buaina i tawk a nih ka ring a, Fuzenga chuan a lo ti daih a. Ka lo call vang che khan i lo kal emaw ka tia, Motiin a tih chuan, Haw tawh ila, shower kan siam that a ngai sia, Mengli pawh chuan a lo ti ve ta sak mai. An cheng dun tih an tawngkam atang chuan Moti chuan a hrethiam mai a, a thikna avang chuan a alh lo chauh tawh. Chutah cheng dun satliah ni lovin an lo innei reng tih a hriat hnu phei chuan an ka ho tawh mai. Nikhat chu thianten chawiah min sawm a tiin Fuzenga chuan Mingli chu hruai a duh a, an va inthlak chuan i va nalh ve. Tikha chuan thianten chhe lo an ti lutuk che anga ka thik che i hlau lo vem ni? Fuzenga chuan a lo ti zeuh a. Mengli chu a lai hle. An va thlen chuan a thiante chuan an lo fiam vel tak tak. Fuzenga chu khawl chhangin a kal bo a. Chumi hlan chuan a thiante chuan, Thianpa hian million chuang hlawh a nei a, nula chhe lo leh hausa tak takin an lo hel nasa thin si a, nang ang mai mai a thlang leh tho si che a, in inhmeh lo ka ti, an ti tan ta. A nih, eng ang mi chu nge inhmeh in tih chu? Mengli chuan a lo ti ve chat. Moti ang te, hman atanga lo inhre tawh an ni a, nangte chu sawnfa mai mai alawm i nih, an lo ti leh. Inhre sual a nih chu, Moti nu zawk hian alawm ka pa kha a lo ngaizawng, dawt an sawi kual a, in lo awih ve tawp a nih dawn chu, Mengli chuan a lo ti ve thung. Fuzenga lo lutin, Buaina a thleng em ni? Ka nupui in zah loh chuan kei pawh min zah lo tihna a ni. Ningzu, ngaihdam dil rawh, a lo ti a. Duh lo tai la, a lo tih chuan Ning chhungkaw sumdawnna a tla che nghal ang. Fuzenga chuan a lo ti hmak mai si. A tha e, ngaihdam ka dil e, tiin Ningzu chuan hreh deuh chuan a lo bu nghat a. Thian an nih avang chuan an inngeih loh phah ang tih chu Mengli chuan a hlauhthawnpui deuh a, mahse Fuzenga chuan thian tha lo deuh neih reng ai chuan thian nei lova awm mai pawh hi a tha daih zawk a ni tiin a lo chhang. Nuzui leh Fuzenga nute hi an naupan lai atang tawh a inhria niin inkawm ngaih tak an lo ni a, Moti pawh hi an inah hian a lo tlangnel hle thin a ni awm e. Chuta tang chuan Ninga te nen pawh khan an lo inhre ve a lo ni. Haw kawngah chuan Fuzenga chuan i va lo huaisen tawh reng reng ve a, a hma ang kha i ni tawh miah lo tiin a lo hnaih hrut hrut a, lo fawh tum ta mai. Mengli chu a zak hle a, Ka zun a chhuak tiin a tlan haw daih. A tuka a han thawh chuan Fuzenga chu hnathawk turin a lo chhuak hman tawh a, a la hmah deuh avangin a kai tho duh lo tih a hre si lo va, a hming maia innei an nih avangin a ngai pawimawh vak loah chuan a lo ngai daih a ni. Chumi ni chuan khua chhiain thli leh ruah a nasa hle a, mahse Mengli chuan buaina tawh tir miah lovin flight pali lai mai chu a thunun tir thei vek a, chu chuan a hna a thiam zia chu a lantir chiang hle awm e. Moti chu flight cabin crew a lo ni a, Fuzinga te nen chuan an lo thlawk rual leh hlauh mai. Zanriah eipuiah chuan a sawm nawn leh a, mahse polite takin a lo hnar leh hmak. Chumi tum chuan passenger pakhat heart attack in a awm thut a ni awm e. Chung thil vel chu Fuzenga chuan Mengli chu a la hrilh duh lo va. Moti chuan chu chu remchangah laiin harsatna kan tawh pawh a hrilh duh lo che a nia, a hmangaih tak tak lo che a niang a va ti vel. A nih nang, a hmangaih bik che tihna em ni? A lo ti let ve chuan chhan dan tur a hre leh tawp si lo va. Hum! Nang ang hi chu a hne thuai ang che, a ti ta ringawt. Chutia an inbiak lai chuan Fuzenga chu a lo kal a, He nu nen hi chuan in inhmeh thlawt lo, keimah nen hian innei ila kan inhmeh fe zawk ang, Moti chuan a lo ti thawr. I tawng tam mah mah aw, ka chak zawng a ni ve lo ve, Fuzenga chuan a lo ti hmuk si. Mengli chu a lo nui char char a, an la kalsan daih zui. Mahse, Moti pawh chuan ka la beidawng dawn chuang lo, a la ti ru ve sauh sauh bawk. Zan khat chu Mengli chu amah chauhin inah a awm a, thlahrang film a la en zui. Current lah chu a off vek bawk si a, a hlau hle. Chutih laiin thawm dim deuhin Fuzenga a lo lut dun dun a, a hlau lutuk chu a lo che vak vak. Light an on hnu chuan Fuzenga a ni tih a hre ta a, a lo kuah. A hlauhzia te chu a lo hrilh vak vak a, a hnu deuh chuan a zak leh si, ngaihdam te a dil ta ringawt. Tum khat pawh a inbual laiin Fuzenga a lo lut leh thut bawk a, an inti phu deuh zawk zawk reng mai. Director Mu an hnathawk ho hot pot a eipui dawn avang chuan a insiam zui nghal a, Fuzenga chuan a thik deuh nge? Ka va hruai ang che a lo ti deuh tlat. Mahse, a ngai lo, kan kal haw vek dawn a tiin a lo hnial a. An kalna tur restaurant hming erawh chu a zawh tlat avang chuan a hrilh. An thil ei zo chu Maw chuan Mingli chu amah chauha thlah fal a tum a, a lo star rukna a rei tawh lo ni. Vanneih thlak takin Fuzenga'n a lo call a, an piah deuhah chuan car in a lo nghak reng tawh hi a lo ni a. Sawpa saw tunge? Fuzenga chuan a lo ti hmuk a. Director a nih saw, a fel lutuk, min puitu ber a nia, Mingli chuan a lo ti vat. Chu, i va ngaisang awm ve, Fuzinga chuan a lo ti leh hmuk a. I thawhpuite hian kan innei tawh tih hi an hria em? a ti zui leh nghal. Ka hre lo, an hre lo aniang. Umm, a pawi loh chu, an hria emaw, hre lo emaw awmzia a awm lo. Nia, zep rih zawk ila, kan inthen pawhin tuman an hre lo anga kan tan a tha zawk daih ang. Kan nute avanga innei mai mai chauh kan ni si a, tiin Mengli chuan a lo chhang leh a. Fuzinga chuan lo hnaih leh hrut hrutin fawh a lo tum leh a, mahse Mengli chu a lai leh tlat tawh. A pazuan a lo khawl a, engvanga pasal a ruka a lo nei ngawt nge a nih a lo zawt leh. A nuin a chhan dan ang chiah khan a chhang let ve a. Hna dang thawh tur ka pe daih ang che, airport chu a ninawm awm em mai. Ka ngaihtuah thei lutuk che alawm, a lo ti vel a. Mingli chu a lungawi lo hle. Fuzenga chuan an inbiakna chu a lo hre ve rengin, Uncle, ka nupui hnathawh turah lehzel chuan thu lo neih tum tawh lo ula, A duh duh thawh kan phalsak a nia, tun atang chuan ni chhungkuaah monu a ni tawh a, kan venghim zel tawh dawn, tiin call chu a dahsak hmak. Ni khat chu Fuzenga chuan million thum man zungbun a lei lai hi Moti te chuan an lo hmu reng a, Mengli ta tur a nih an ring nghal. Hmu tur chuan an va kal. Va pawt buai luihin Moti chuan a zungbun chu a ti tla der a. A thik avanga tihchhiat sak angah chuan Mengli chu an puh let daih. A man million hnih chu chawi tur chuan an la ti zui. Mahse, chutiang man zat zat zungbun a ni lo tih chu Mengli chuan a lo hre vek bawk si a. Ama tihchhiat sak a ni lo bawk nen a pe duh lo. I nei lo zawk a nih kha, a nih chuan ṭhingṭhiin ngaihdam min dil a, ka ngaidam ang che, Moti chuan a lo ti leh ṭal a. Hnai lo ve, Mingliin a lo tihsan hmak. A nih chuan ka sawi ang zel hian sawi la, kan ngaidam hram ang che, an lo ti leh. Mahse, Fuzenga a lo kal hlauh va, Moti te chuan dawtin an lo puh leh nghal zat zat. Zungbun chu engzat man nge ka lo pek sak ang? a lo tih takah chuan a tichhetuin a chawi tur a ni an lo ti tlat a. Ka tihchhiat a ni love, cctv pawh a awm vek alawm, en pawh ka cho sak, Mingliin a lo tih takah chuan an tawng huai leh ngam ta si lova, an ti tau haw bur bur ringawt. Fuzenga erawh chuan zungbun a leisak kha lo phawrhin, Hun rei tak ka nupui i ni tawh chunga zungbun pawh ka la pek lo che avangin ka inthiam lo khawp mai, tiin a lo pe a. Mengli pawh a lawm khawp mai. Chutih laiin a nuin Fuzenga chu a lo call a, In inah kan lo kal dawn, zanriah ei ho vang u, a lo ti thut mai. Room khatah an awm dun si lo. Engkim an enkual leh vek dawn tih an hre chiang ropui si. Hmanhmawh deuh chuan an tlan haw chawn chawn a, thawmhnaw te chu Fuzenga room ah chuan an khai lut sawk sawk. An inrem fel deuh chiah tih ah chuan nuli te pawh chu an lo thleng ta a, Mengli nu pawh kha a lo tel ve nghe nghe. Rinlawka ngei chuan an room lam chu an en chat a, thil dik lo an hmu lo aniang chu an lo nui chhuak dun vur vur mai. Zanriah pawh kan ei lo mai ang, in pahnih khan hun thawl kan pe ang che u tiin an hawsan leh ta daih a. Fuzenga te pawh an thaw veng huai mai. An thil dah te kha siam that leh an duh tawh lo va, innei kan ni tawh tho va, mut dun pawh a puihna a awm chuang hleinem. Mengli zawk chuan a lo ti ve ngei a, mahse, ka hnar a ngem le, ka ha te hi ka lo thial ri bup bup mai anga tiin A inngaihtuah buai chho leh tawh. Zanah pawh chuan thinthi chuan a mu ngam lo. Mahse Fuzenga chuan, Hlauthawng duh suh, i remtihna tel lo chuan engtin mah ka ti lovang che, a lo ti hlauh va. A tukah chuan tha takin hnathawk tur chuan an inthlah liam. YZ-a'n Mingli chu a lo bia a, China-a a lo let leh tawh thu a lo hrilh. Mingli nu leh YZ pa te hi an inngaizawng ve thin a, mahse a thihsan daih avangin unau an nih thelh ta a lo ni. Mingli hi chuan unau ang chiahin a en chhoh zel a, YZ pawh hian an nufa chuan a ngaihtuah thin hle. Mengli zungbun a hmuh chuan thil awmzia a zawt chiang a, pasal a neih tawh thu leh hmelhriat tir vat a tum tur thu te a lo hrilh. Zanriah te an ei zawh hnu chuan an inthleng Mengli chu a va thlah a, movie en dun intiamin an inmang tha ta rih. Chutih lai tak chuan Fuzenga hnathawk pawh kha a lo haw chiah a, an lo inhmu hman zuai nghe nghe. Tlemin Fuzenga chu a ngaih a ngam chiah lo va, Tunge kha pa kha? tiin a zawt nawlh. Pilot ve tho, ka nu bial pahlui fapa a nia, ka nu te nen zanriah kan ei ho va ni, tiin a lo hrilh vek a. A thik deuh tlatin a hria a, nuam a ti vak lo. Unaupa tia a kohna chhan chu unau ang chiah an in en vang a nih thu te a sawi leh a. Chutiang a nih takah chuan Fuzenga pawh chuan a lo awisak ta niang chu lungawi tak chuan an mu ve leh ta mai. Zingah chuan Mengli chu a harh hmasa a, Fuzenga muhil chu hmeltha ti deuh hian a en vang vang. A hnar te chu a khawihsak vel. Mahse, a lo harh reng tawh chu niin a kut chu a lo man sak si a, Mengli zak lutuk chu a tho zui nghal daih. Airport ah chuan Moti in a lo bia a, Mengli kha tihzah a tum loh thu a lo hrilh. Insawifiah a lo tum hle. Anih chuan min um zui tawh suh, i ṭik ṭhin deuh khan min tibuai pha chuang lo, min lo hmu tawh lo la a ṭha zawk ang, Fuzenga chuan a lo ti hmiah. Mahse, a la beidawng chuang lo. Co-pilot Fuzenga ṭhianpa bulah chuan Tunlai chu kan inhmu thiam vak lo a, min tihbuai tumtu a awm a ni. Khawngaihin a bulah ṭan min lo laksak la, min lo chinfel sak rawh aw, tiin a la ngen hram. Fuzenga pawh ni dang aiin a thik thu a chhe chho ṭan ta viau mai a, YZ chu pilot ve tho a ni bawk si a, Mengli lah controller a lo ni bawk nen, an inbiak ve tho a lo ngai ṭhin si a. A lo hriat fuh chang a awm lo thei lo va, a mood a ti off vek. A thiante fakna pawh chu a ngaithla zo peih lo. Zanah te chuan Mingliin a biak pawhin a rul tawk lek lekin a chhang zel a, mahse han thinrim viau dawnin han lungawi lo viau dawn ni sela thil mawi ni chiahin a hre bawk si lo. Mingli pawh chuan a thik deuh tih chu a hrethiam mai a. Ani te chu ka thian leh unaupa ang chiah a ka en a nia, nang te chu ka pasal i ni a, ka tan i pawimawh ber a, i danglam daih alawm tiin a hrilh ta a. Ka lo hre reng dawn nia tiin Fuzinga pawh chu a nui leh vur vur tawh. Chumi zan chuan mut an tumna lamah an infawp palh hlauh leh nghal a, an lai dun ang reng hle. A tuk zanah chuan Ningzute pahnih nen bawk khan zanrian ei ho leh a, an inhaw zui lem lo ni awm tak a ni. Mahse, Ningzua pek chuan, Engati nge hmeichhe chhe lo deuh deuh an tam tehlul nen ani ber kher hi i thlan a chhe chuang lo tak nain a tha ber a ni bawk si lo va, a lo ti leh pek a. Ngawi mai mai thin teh, tiin Fuzenga chuan a lo khak. A nih leh Mengli, engati nge Fuzenga hi i neih? I hmangaih vang nge nawmsak i duh vang zawk? A lo ti leh ṭal. Engati nge chutiang lam hlir chu i sawi chhen le? Ngaihdam dil rawh, Fuzenga'n a lo tih chuan, A, ka zawt ve mai mai alawm, tih palh aw, a ti ṭha ve leh mai a. Mahse, Mengli chuan nuam a ti thei tawh meuh lo va, hma deuhah an haw ta nghe nghe a ni. Zan khat chu Director Mu leh Mingli te lo ding dun reng chu Fuzenga chuan a va hmu fuh leh pek a, ani pawh chu a thik leh deuh tlat. Mahse, Mingli chuan a duhzawng mi a nih loh thu hrilhin tlawn nan leh ti lungawi nan Fuzenga chu a muah hmasa ve deuh ngei a. an inthlem lungawi leh thei ta mai e. Office lamah pawh an inneih zungbun chu a thawhpuite chuan an lo hmu vat a, Ehe, pasal i nei tawh em ni? Kan va hre ve lo ve, tunge? Eng ang mi nge? an lo ti chul a. Aw, inneih zungbun a nih hi, pilot a nia, tia a lo chhan chuan, Ka van lawmpui che, pasal i nei tha hle mai. Eng airline nge a khalh a? an lo ti sup sup a. An zinga pakhat chuan, Kei chu ka hria, chhe lo deuh mai. Mahse, hmeichhe thenkhat hi chu an mak ve khawp mai. Mahni unau nute pasal tur pawh nawmsak duh luatah chuan an chhuhsak miah zel a nih hi, a lo ti kher a. Chu, min sawi chhan deuh tihna em ni? Hriatsual i nei ni lo maw? Tu pasal tur mah ka chhuhsak lo, Mingli chuan a lo ti nghal vat. Ka thianpa, Fu Zinga co-pilot in a sawi vek alawm, a tih lai chuan Zinga ngei mai chu a lo lut chiah a. Aw, hei amah pawh a lo kal hi, sawi la, hmanzanah zanriah kan ei laiin i sawi kha, chu nu chuan a lo ti vat a. Ka pasal nena kan chungchang chu engtin maw? Mengli in a lo tih chuan, Moti kha i unau nu a ni lawm ni? A pasal tur i chhuhsak a, i nu pawhin a pa a thlem kual a, nupui nei lai a ni tih a hre reng a, in inang chiah a nih hi, a lo ti ta zek a. Moti hrilh ang ang chuan a lo awih vek mai chu niin, Ka nu ni lovin a nu zawk kha lawm hmei chu, Mengli chuan a lo tih pawhin chung laia awmte chuan an awih duh lo tlat a. A proof na i neih loh kha an lo ti tlat mai. Ni e, proof na chu a nei lo. Moti i pianni leh thla te chu an tih danglam tir vek tih a hre ve vek a. Huaisen taka han sawi pawp pawh chu a duh bik lo. Moti pawh chu lo lutin a lo inla changtunu leh nghal hmiah tawh. Ka ID pawh ka hrawh vek thei, ka upa zawk a lo ti nghal chat a. An thiante zinga pakhat chauh chuan Mingli chu a ring ve tlat a. Chutah high school an kal laia an tih duh dah lai video te chu Mingli chuan a lo nei ve khiau mai si a, a play ta. He video hi Fu Zenga'n min lo laksak a nih hi, khatih lai atang daih tawh khan ka lamah a tang char char thin, a ti ve ta a. In siam chawp a nih kha, kan chhungkua pawh kan inpawh lutuk, lo lang lo la chuan kan innei daih tawh ang, Moti chuan a lo ti leh ṭalh. Dawt ka sawi nge sawi lo chu in hre mai ang, tiin Fu Zenga nu Nuli chu a ko lut ve ta a. Moti zawk zawk chuan, Lo kal rawh nute, ani hi Fu Zenga nu a nih hi, tiin a lo chelh vat a. Mahse, Nuli chuan, Lo kal teh, Ka monu hmu turin ka lo kal a ni, tiin Mingli chu a ko chhuak daih. Ka nu, Moti hian in inneih hmain Fuzenga nen kan inhual daih tawh a ti a, a ni em ni? Mingli chuan a lo ti ve ta chiah mai. Ka nu in a sawi a, a hma pawhin in inhmuh tawh kha, Moti chuan a lo ti ve thung. Nia, kan sawi ngei a, i nu khan a duh a, Mahse, ka fapa nen khan duh lovin kan hnar ta a nih kha. A hma kha chuan hmeichhe fel tak i ni thin a, monu tan pawh ka iai lo che. Mahse, tunah hian i lo chhang sual ta em a nih hi. Mengli lah hi a felin a rilru a tha si a, nang ai chuan monu tan ka duh daih zawk, tiin Nuli chuan a lo chhang ta. Mengli a hmuhna hmasa ber chu bag a leina a ni a. A phone a thih daih avangin a bag man chu a pe thei si lo va, a duh bawk si. Mengli chuan lo puiin pawisa a lo pek sak a lo ni. Chuta tang chuan monu tan a lo duh nghal hmiah a, chhui zuiin a fapa nen khan blind date a neih tir ta a lo nih chu. Zenga leh midangte pawh chuan an thil hriatsual avang chuan an inthiam lo hle a, ngaihdam an dil ta sap sap. Moti chu an ngei hle. Ngaihdam a dil duh loh avang chuan khawlaiah dawt ka sawi leh tawh lovang tih Lianpuia inziakin a ken tak reng kha. Huaizia'n zanriah eipui tura a lo sawm leh tak avangin Fuzenga chuan a nupui chu a va kalpui deuh kher a. A inla ta tu vel hleuh hleuh hle. Hmana chang tawhin Mingli chuan Fuzenga chu a lo duh daih tawh tih Huaizi chuan a hre ve reng a. Pilot a ngaihsan thin em avangin Ani pawh chu pilot a lo ni ve ta a lo ni. Dik tak chuan Mingli chu hman atang tawh khan a lo duh ve daih tawh a, mahse pilot a nih hnuah hrilh a tum a, tuna China-a a lo let leh hian hrilh chu a tum tawh a ni. Mahse engkim a lo tlai zo vek tawh si a, Mingli chuan a duh em em chu pasalah a lo nei hman tawh tlat. Chuvang chuan tihbuai zui pawh a rem ta lo tih a hrethiam ve vek a. Mingli chuan a duh dawn chuang lo tih pawh a inpawm thiam ta. Hlim taka hun an hman chhoh mek lai chuan a pa nu a pi dam loh thu chuan a lo deng ta thut mai a. An lakah a that thin em avangin tun hnaiah eng emaw avangin inhmu ngai tawh lo mah se Mingli leh a nute chuan damdawi inah chuan an pi chu an va tlawh ve a. Fuzenga chuan a kalpui nghe nghe. Chutah chuan Nuzui te pawh an lo awm a, Enge in lo tih ve dawn? I hnam hming pawh i thlak daih tawh a ni lawm ni? Engmah hetah tih tur i nei ve lo, tiin luh a lo phalsak lo va. Mahse, Mingli chuan eng atan mah ngai duh lovin a lut lui tho. Pawnah chuan Nucheni leh Nuzui te pawh an lo inchapchar chhunzawm zel tih a hre lo. Mingli chu reife hnuah chuan a lo chhuak ta a. A pi chuan a ro zawng zawng te chu a kutah a dah vek thu a lo sawi. Nuzui chu a lo nui vak vak a, Ka pasal ta tur vek alawm, i pi khan eng ro mah a hnutchhiah lovang che, a lo ti vel. Zinglei-ka a in million 20 man hu chu a kutah a lo pe reng mai a lo ni a. Chu thu a hriat chuan Nuzui chuan a ui hle a, a pasala nu thi mek pawh chu a ui lo zawk hial niin a lang. Ka nu chu a boral ta, tiin a pa pawh lungchhe takin a lo chhuak a. Chutah Nuzui chuan, Engtin nge nangmah pe lova Mingli a pek daih theih? Nu sual tak a ni, nei let leh rawh, tiin an pa chu a lo an khum vak vak a. Ama thawh chhuah a din a nia, a duh chu a pe a ni mai lawm. Mi rilru nat laiin rosum ringawtah i lo buai le, tiin an pa chuan a lo hau let zek a. Min pe let leh rawh u, in kha ka ta tur a nih kha, tiin Nuzui chu a la au vak vak. Mingli te erawh chuan an hawsan ta daih a. An nupa boruak pawh chuan that lam a pan zel a, Fuzenga pawh ram pawna a thlawh chang chuan zan hnih khat a riah bo chang te a awm ve thin a, an inngai hman thin hle. An status-a an inhman tawn loh te chuan Fuzenga zawk chu a vui deuh nuah nuah thin a, a thlalak a nupuiin a han hman zin deuh chuan nuam a lo tiin a ngaih a lo tha veng veng thin a ni awm e. Tum khat chu an nute ve ve nen camping an nei ho va, an nute chuan an fate inhmangaih taka an awm dun an hmuh chuan an hlim hle. Mahse, Nucheni chuan a rukin Nuli bulah chuan a fanu chuan a naupan laia star a neih thin thu te chu a lo hrilh mawlh mawlh a, Fuzenga chuan a lo hre ve tlat mai. Tunge chuti taka a lo star thin chu ni ta ang tiin a hre chak hle a, a rilruah chuan a awm deuh tlut tlut tawh. A ringhlelh der vel a, phone khawih tam lutuk pawh chu a phal lo. A tun hma nun te chu a zawt kual a, Mipa star te i lo nei ve thin em? tiin a chim bu dawi kual vel. Ka nei lo tiin a lo chhang tlat si. A nih nang, college ah te star te emaw bialnu te i nei em? tia Minli-in a zawh chuan, Nei lo, lehkha zir leh practical tih tur a tam lutuk a, chu lam pawh ka ngaihtuah hman lo. A nih, high school ah khan star i nei lo tak tak a maw? Fuzenga'n a lo tih leh chuan chhan chu a duh viau a, mahse a ngam chiah lo, a sawi leh duh ta lo va. Nikhat chu bazar-a an vah velnaah pei kha an hmu fuh a, intithei deuhin pilot bialpa a neih thu a lo sawi ham ham. An lo bazar dun ve tho chu lo niin. Mengli te thian dun chuan chu pa an hmuh chuan a chapo hle a ni tih chu an hrethiam nghal mai a, pilot a nih tak tak pawh chu an ring lo. Ka pasal hi pilot ve tho a nia, fu zinga a nia, pilot i nih ve tho chuan in inhre ngei ngei ang, a lo kal mek asin a lo ti zaih a. Chu pa chuan dawt dawtin Pei bulah chuan pilot angin a lo insawi chu niin a lo ni reng reng si lo va, Fuzenga hmuh chu a hlauthawng ta. Kal tawh mai ang a lo ti chhen tawh a. Pei lah chuan a pawisa a lo puk tir bawk nen pilot a ni lo tih a hriat chhuah meuh chuan a thin a rim hle a, an inhauh phah hrep asin le. Hun a kal zel a, Mingli pa te pawh an sumdawnnaah chuan an tla chhe chak hle a. Fuzenga awm lo mah se, a thiante Ningzute pahnih leh Moti awm lai chuan Mingli chu a fanu upa zawk a nih thu te, a nu nena an inneih laiin Moti nu lakah a uire san dan te chu a sawi ta vek a. Moti a upa zawk anga a lanna chhan pawh a birth certificate chu a hnuin a thlak tir vek thu te a sawi leh ta zel mai. Chutia a puan veka ngaihdam a dil chuan Mingli chuan a ngaidamin a puih duh ngei a beisei vang a ni. Mahse Mingli chuan a lo ngaidam duh mai lo va, kha leh chen hreawm taka siamtu kha a ni miau va, tunah tanpui an ngaih ve leh an lamah a lo tang ve chauh a ni si a. Chutih laiin Nuzuii a lo lut ve a, Moti chu lo panin, I pa hian min then a tum a ni, a inchhir thu a sawi a, a tlak chhiat ve leh keini nufa pawh hi min thlauh thla nih hi a lo ti zuah zuah. A birth certificate thlakin a fa upa zawk a ni lo tih te chu Moti pawh chuan a lo hre reng reng bik lo a lo ni. Ka nu, kha leh chen kha dawt min lo hrilh char char a ni maw? tiin a lo zawt. Nang leh keimah tana tha tur vek a nih kha. Hmei pawh lo ni ila, tun ang dinhmuna i din theihna chhan chu keimah ka ni, a lo ti leh hram a. Moti pawh chuan, A dik chiah, a nih tur ang a ni vek tawh. Ka pa, he nu hian a hmangaih lo che, ngaihdam dil pawh a ngai lo, keima'n ka pui ang che, a lo ti leh daih tawh. Fuzinga pawh chu a lo kal ve ta a. A lo kal hma a Motiin, Fuzinga'n Mingli hi ka duh tak tak lo, ka nei mai mai a nih hi, ka then thuai ang a ti, tia dawt a lo sawi tawh avang khan a lo thinrim lut nghal hle a. Vawiin atang chuan zu chhungkua nen hian engmah inleichhinna emaw thawhhona pawh kan neih tawh lovang. Moti, nang pawh ka lakah engmah beisei tur i nei lo ka tih fo kha. Ka bulah pawh i thawk thei tawh lovang, hmun dangah i in transfer a ngai ang. Chuan, nang, ka pi zui pawh rosum it avangin mi chhungkua i ti chhe vek a, tunah chuan a man i tel ve ta nih hi, a lo tih khum hmak. Sahmul phah thla ah pawh a tawp lam kan lo chuang kai leh ta reng mai. Fuzinga chuan Mingli chu a nupui tak tak ni turin thinthi hnap chuan a sawm nawn leh a. Mingli pawhin a hmangaih hmasak ber a pasal ni tura a lo suangtuah char charin nupui atana a sawm nawn leh chu a lo pawmsak chiang hle. A mipa hmangaih ber chu tunge ni tih chiang taka a ziah lanna a diary chu fu zinga chhiar tur ngei chuan a dah lang a. Ani pawh chuan lo chhiar sakin amah ngei chu a nupuiin a lo hmangaih hmasak ber chu a ni tih a inhre chhuak ta. A lo hlauhthawnna zawng zawng te pawh chu a bo ta duak a. Ani pawh khan a lo star ve tho thin a lo ni. Pathian zarah an hmangaih hmasa ber ve ve chu an nei thei ta hlauh mai a. Hnathawh tha tak an nei bawk a, nupa hlim tak niin fa duhawm tak an neih thuai beisei ang. An inneih lawmpui tura lo kal khawm te pawh chu an thahnem hle a. Kawhriatpui chuan lo innei tawh tho mah sela, mumal taka inneihna buatsaih chu an duhthusam a ni bawk a. Tunah chuan an ti puitling thei ta. Chhungkaw hlim tak an din chhoh zel beisei ang. Awle, khati zawng kha tun tum video chu a lo ni leh ta a. A bul atanga a tawp thlenga mi lo ensak thin avangin kan lawm em em e. Video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.